LC LC in kanin bang hui to tak a en kwal lai chuan thil ka hre chuak thuta rang takin ka thovada kan calendar tar chu ka hanlet ling sok soka LC la chuan thil poimo a umani ringin a en chak tatlat kanin chuwa thler ka hlau si a thler vai chuan kan chung ko budget a boile nge don sia ian ve po ngai lo inina po ingma ka en pui lo che in TV tangel po min en tirbik lo ka ti tlata kan calendar hi kan tan chuan a poimo lutuk kanu ne na ingkim kan chin chiana ani a thler ka hlo em si awang chuan ui chung chungin ka en tir tange nge a en lai chuan a lo nui chuak ora ka va han ngei tak ni mi mu tir chi lo tam taka omane abul tran phat January ni khatle atoplam December ni som ni panga apen tuisena sa aini ti horopuya ka zia de zo alo mu ani chu tiang hun ba ke ni chung ko tan sa ina chance om meo lo awangin he hun lo thleng tur hi ke ni nu fa hian kan ngak hlela sin chuta kanu in horop chhetaka vokte lakni vokte tilakni tivel alozia te chu achia in aziak lian vei fu sia azia lo du khop mai chutia LC anui mon lai chuan kanu dorkal po Nutella packing chung chuan alo ho ve meka a mel riat ngai lo nola mel thazet mai afapa nen a mudun chu amu manglama aman phak ngai lo ani awangin a endu hle maya akalna po a en chang to lo ani ang kan kong kabianga chuan abata slipper chat mokin aloin chuilu ta te renga awazia lo du tak em kanu chuan ka thian nu chu thingpui siam nge turin min dua a chuan lumsa chu ka thluma apo in ve phatalo chuan a sen thlumin ka siama apo in ve phatalo chuan a sen thlumin ka siama a hmelam ero kan nei fara theisi ma se kanu hian bal hi angaina ema a chhum ve reng thina chuara po chuan banela lum watwat chu ka hmumai renga bal hi a hrisel em awangin nam changkang le mizozi nga po in la changkang chin hi chuan an ngai na fu rawa keini po in bal kan ngai na hi changkan ve na chun ani ome thingpui me atan chuan bal chum la lum vet chu ka chopa LC po chuan an chungin bal an ngai na thu te chu a soi thuaya kalom ril ru hle mai LC chuan bal chu a hanla khe atuma asak LC chuan bal chu a hanla khe atuma sak ati hmel hle mai ka hanla veya ka reya helvek kanu ka hanzo chuan thum tura tuiluma sil ala chum man lo alo ni ka va hanzak tak em nar o te ti angai jing ta hle mai nar o te ti angai jing ta hle mai chuara ka dale turin kan thleng rem sa kala titla rum zui che alai laklo zo LC la chu anui or zel to mai si ke takpo nui lo thei kan lo a in leng kan nei khat ema in leng nei to hi chuan omdan kan thiam lo ani ke ni nu fa hian LC ho chu thui tak thleng ka thla akaliam thleng chuan ka thlir zuya aliam don chuan min lo bye pa in nak tuk chukla sango tiffin kalo pai ve ang atilawa anui tho zui ka va han ngei thin tak he nu hi chu ka ngei rei phal tak chuang si lo atu ka chuan in hlona ka hmu mai lo awangin class kal tur chuan kain siam mola mi te chuan nak tu ka engber nge ka ha kang ti in zan lama tangin an dress tur an ngei tua lok ani ngaya an hak tur nei tam awangin an bo thina kata ni ro chung thil te chu vana ra ang ani ka khum hnuaya tang chuan ka pheikok nei chun chu ka pot dok zoka kanu pon fen ka murem chan masak ber chuan hmu lo hlanin ka shunok noka ka moza chu ka khumbul tuk verbianga chuan ka vokhu chuma ka jeans ke kor second hand hlui to tak chu ka ha kor hak tura chuan ka boilo nimina ka hak lo zo kha anile mai enga tinge pathian hian van doi tura min lo siam bik le hetiang khopa re theya khovel ma chon ai chuan he khovela hian lo piang lo ila thatur hi ania mi te chuan class kal turin thomna thale man to tak a chuak thar le tun lai hlir anin bel thin sia keizong kan pa che em ani
class kal tur chuan ka in pei at to a LC khan tiffin kha apai tak tak angem le ani puiro khan apai tak tak anga chome tui deuh apai anga ke in Nutella ringot ka pai le chuan anuam me lawang ti in ka tiffin pai tura chuan ka boi ta hle mai ama wang vekani nga tinge LC hi ka lo ton kher le lo tong lo ila athazok tur ma se ani kher ka tong hi ka van nei boxi ka kalkonga chuan ka ngai tuana chu ka sorbing hle maya rethei se omzia hi mi te hian min don puimia si lo mishing nun hi enge ani reng le kan pianga kan seiliana kan upa emo upalo emo mishing chu thivek tur kan ni kan thi hnuwa chuan mishing hi enge kan ni kan ruang kilin mitam tak an lo kalanga mi thi ruang an kilani ka kuang chunga ka taksa an zal anga ka taksa chu mi thi ruang alo ni ang ka taksa kuanga da chu thlan muala advui liam anga mi thi vui alo ni le anga he khovela hian mingpo nei to lovin ka ming chu mi thi alo ni to don si khovel nun hi avan ho tak em kan to phona chuan million le mi te po rual khai takin mi thiming kan puvek don sia chu hun chia chu ani keini mir theite kan ro puya ngai sak kan hlo ve hun tur chu ti in ka ngai tuan newa college ka thlen chuan LC po alo om to a thian changkang tak tak te bula chuan hlim taka ti in an nui har hara min mu chuan min lo nui saka a thian te bula chuan kan sa ini vel kha a soilo sham ka be sei class of light chuan LC nen chuan kan in kom ringa kayang mir thei bak ber lutuk LC in mi zinga zapui mi alawamin kom du hi chu a makngot mai lunch break hona chuan LC chuan min lo mit sir chewa lunch break a chuan LC chuan min lo mit sir zewa kan class kong kabula chuan min lo nga ka garasa chuan kan tiffin chu kan ei du na ati ngai lo thilani awangin chu tiang thil thar chuan ati lom hle ti a mela tang chuan a hriata LC nun zia hi a makngot mai min husiti donila min ngai na ve em boxi kan din hun zong po amit nge in a movek sia min husit lo ti donila enga tinge ka omdan anga ombe kher atum si le a omdan thin po ani boxi lova karil ru chu a in buk ton na sa hle maya plus bana chuan LC chuan gate bula chuan min lo ngak le a ati dan nga in ka kutchik thap shrup chu a kut nem nal chuan alo vuana a bek chu min me bel le ngal chuta ka kut le lama LC kut no tak vuan chungin ka kut le lam chuan LC bek chu ka khai nak naka kan thutna thina chuan kan thudun le ta a LC chuan min hnai takin a thua thil pakhat ngai theilo ka nei LC ipa minister ani em katia ai ni lo isia to ren kha iputal minister ani em katilea makti mel takin min ena contract na ka momota thut ani ringin contract na ka momota thut ani ring melin min mela ai ni lo nga tinge ani chuan ka phei khokrap to su LC chu anui ora min chum te ya LC nui mele chu a thangot mai a thin lung takin anui thin sia LC ingwangin nge min kom du'a keini mi re theilu tuk min kom du hi makatingot mai katia ke point ka thiam bik chi alo i ka mu masak ber nia tang che kha ni mel hi ka ngai na zong takania atia kanin chungkhurom dan zong te kan re theizia te I hrevek sia kati lai chuan min mel nur te ka soitum ka soima chuan min lo tong khal zunga chu tiang zong chuan thil soizia to su ka ti che kha zorama hian mi hausa le thil ti thei tak tak an tam lutuk an nun ero a hlim lovin zan po mu hil thei lo khopa nun hlim lo an tam lutuk chung mi hausa chuan nei bel duin an buaya an chang to ka an lungoi thei ngai lo chu tiang mi chuan re thei zo ka sin nang chuan chung zong aya hlu hlimna ineya I hausa fe zo ka sin atia LC nun zia tak hi chu o kawangai sang thin tak em amma awang hian in hlopo si om ka ti lo pha a class kalpo nuam ka ti pha em sia LC hi kanuna hian engang chi nge ani le enga tinge ka nge na tak em le ka thian thatak ni ma se ka thian thasatlia ringut chu ni in ka se to lo ka hmangai em ni ang le teu lo
LC tiang hmangai te chu katan thil ti chi ani lo shim shim LC ni e nangma awang hian kanun hi nuam ka ti pha khovel hi nuam ka ti tharasin ka ti ya karil ru tak tak ka soi ani LC chuan ngai la takin min mel rala ka kut chik thap hrup le kain hlona awanga ka kut dur ke char tak te chu a kut no tak chuan a chul heu hewa nga tinge ngai zong lam hi ngai tuangai mi alwa atia LC ke ni ang tan ngai zong nei ngam chi ani hleinem nei ve chak ngoi maila kan re theina hian nei ngam turin min siam lo ani ka ti man dek deka LC chuan kha mo soi le ta re the hi soi zia su re thei le ho sa hmangai na ramri a kham do na mi re thei le ho sa in hmangai na ramri a kham do na mi re thei ber po in hmangai na aneya ho sa ber po in hmangai na anei thawa re thei le ho sa in kara hmangai na enge adang lam na atia ni LC hmangai na dik tak chuan ho sa le re thei a thliar sang lawa hmangai na chuan re thei a huama nom sak po a phu hle ani ma se tuna kan khovel man me khi ngai tuate mishing nun phung le khosak phunga in thlau tul tula din mun in thlau lu tuk te chu en kobrem thei tak tak to lo ani hi an mani in hmangai ma se khovel le an no le pa te hian har sanan thlen thau thin katia nang hi chu ipui tlingin thil hi I thlir kwal na sa theisia iro puingot mai I enge I chu itnar kwa Spider-Man a wai nel nel meli le mingsil thatve mai turalom LC chuan thutak fe in ka hmu tira tang che khan ka ngei na zong tak inia khani atang khan ka ngei to na zong zong hi ilwa veka ka ngei na tel tel chia ka nei tel tel bok chia chuan mai chia zokin hetiang thu soi hi zaklo po min ti mai theya ma se nangin soi ma sagi tumbok si lawa min she thiam don nia o achila lem khala athil soi tur chu hupur mel takin amai mit ching diara ka kut chu a hum het sau sawa a he sen no nal tak chu a pet fana tiang zong in ka ngai lo LC soi zel ro I ka ngai na tak zet che ani LC ke point ka ngai na lutuk che a ka she thiam lo mangai na hi kala se lova ka she thiam hek lo ma se thinlunga reng hi mangai na ani chuan ka mangai che ani ang ati sepa avamak ngai em ka be se phak ro le rin ngam ngai mi alo LC min mangai thu a soi tamai chu ka lombok si LC titak takamo ke fa tha re thei tak he min mangai theang mo enge min mangai chan engma ka ni boxi lo ka ti mol mola ka mangai chan che ka shelo ka mu tira tang se khan ka thinlunga iom top mai ani LC chu po chu long ni se ka englai nge min mangai chan ka she thiam thei lo ani mi te chu an mel that wangte an ho sak wangte an nung chang moi tak an du wangte mishing in mangai na chuan chan anei tur ani ka mangai na hian chan anei ka shewe lawa eng ber nge ka du ti in I tak sabung sang te inun le idin hun zong zong hi then som bek ta se eng ber nge idu min ti ta se thlan tur ka shelawang awa in ka mangai ani top mai chu tingot ani lawang ka mel chu hmulola min mangai ngot thei lawang ka mela emo kan nung changa emo ka eng emo bera mangai tir tu che om lo se min mangai ngot thei lawang idun mun nen lam khan ka mangai che email ringot mangai chan tai la voi khat accident to pala a chevek thei I thatna chuai huna ka mangai don lo che chuai huna ka mangai don lo che tina ani yang isum le pai ka clear ani chuan chu po chuan to phun ani thin si chan le wang uma mangai na chua tum chop mangai na pon langa ka ngai ke chuan chan le wang lovin ka mangai che ati sepa he nu takhi chu o avaro pui bik tak em vantir ko kongbo machine zinga lo ve tangot ani mai zok lo mo anun tlang le nun nem depte a o dam le mel nge no be tak te hi avatha chiang tak em LC iti dukngot mai ke chuan itan tlin reng ka nei lowa ka din hun la mangai tla ka si lo min mangai awang hian ka valom em ka tia kanin mangai na thupuan chua lo ni ta min lompui ni om fashanin clifim te chu alo tho hewa LC samchol leng chu a chem tle siawa awa hmunom tak em arim tui in hnoirim chu ka hnara chuan a cham vinga LC kut no nal tak chu ka mer vonga
akut tin te chu eng rong dang ma in apol boy si lo thei ni se han pom vong vong ka wachak tak em ma se kanom na hunin azir miao si lova midang class la nei ho chu an lo bang tan to a ke ni po ni dang ai ma in kan thureya lc kia nga chu thalhil hle ma ila kan in thenri angai si tuna chuan hmangai na a suizom kan ni to a in then ma ila kan thinlung chu a in then ve to don si lova kan kaldon chuan lc chu ka beng bula alo kun sewa ka hmangai che a ti thop sata ka ti ve be sei takin min mel sor sora keipo in abeng bula chuan zoi sapin ibeng e khi kheranga yani hi ka ti mei chu a treu na sarap mai ni arala tha aliama kum alo veile mai thin chu hun in her chuan mishing nun le ngai tuana dang dangin a herpui fo thin chu tiang hun in her renga chuan hun kal to chu ko ki rual ani to lova chu tiang hun in her renga chuan hun kal to chu ko ki rual ani to lova hun lo tur la lo thleng tura be sei chau ani awangin kan hmalam hun chu tuifin riat mong le van bo ruwa kan hriat lo tluk zetin kan si lo chuti ani si chuan kan chanchin kan siam na hun chu tun hun chi hi ani izan mut huna ivo in hun ingai toilet ngaim siam that ngai tam tak i mu fo nge yang vanrang chum apochia ya anu darkar khat liama i mu anu darkar khat liama i mu le chuan om nanga ya om to hau lawang khi in alin kwalvel mai maya achang chuan mu tur om to ngai lo ka singnon mandan kong chu ka chut neu newa longkar phung nei lo tuifin riat phone in adu na lam tuifin riat phone in adu na lam hoya alen kol mai mai anga mi hnai sai lo ka ni ngat zongin he khovela hian ka ding chuak don lo ti ka hre chiang he ka nun hian ni tin in dona ama chon reng alo ni ne na chang tur chuan ka hma a loman la turin beidong lova ka be chu angai pawang khi alo thotan to a boruak nuam tak kan hmang tan don tareng mai college bo ka kal khat le ta hle mai mi te anga khosa thei ni ve ila zong college life nam hun lai ani ti ka shereng mai exam ma chon ala hla a kan hma luka mzu sport tur in bua sein slogan answer mup mup anga item nei tur ten oluk takin enghel ommia lovin anin buat seyang ma se ke chu chutianga tilve man kanilova voin kan hathoa hadam deuh zokin engtin nge ka thawang ti ngai tua anga yani lcnen po kanin mukhat viawa ma se ama zok hi alo leng zo zo thina a chan po an ina kalen ngam to miao lo awang ani ka hmu lo hlek chuan ka ngai thei em ema kan hatho lai te hian ka lo ngai tua le veng veng thina ka ngai thei lu tu khi ka zan thang har zun zung te hian anin lam hoin ka zung le ngot thin azia pha chuang der si lova in rin jing khachu kan thenom pa chu admin lo thong thozing ang reng hle maya ichem te kha lo la chuak la lo man horo ke es soi sak tur kan nei ati tamaya hemizan hi chuan ma me war te khan min lu khung to lova thopo a phurom deuh hlek ka in per tho zoka mai pi ai chuan mit ek noi kha ka samzo ka wangin kanwai nok noka ka bek samla chu kala del swal pir vo le ngala ka chemte ka ta thiam sok soka ka thian pa ten hnuaya ka valu nak chuan kan thenom pa chuan ke su duat mel faran hian alo zut heu hewa chu ke su ka mu phat atangin ka it hle mai ka chil te lam lam atiput thau kan tia thau tak ni si lo cher ti dona cher ho si lo fu ken warim zet le atok chawa mamnal in khai khinal nep mai hi anilom ni mizoten ria chumbat kan ti chu ni e chu tiang khopa tlon tlai tha in thoina beram no thiang hlim ang maya silna omlo ani khoya tanga lo chuak nge kan shelo ve ve a apian le muna kan she hek lo kan thenom pa hian ke soi sakhi nuam ati thei hle a anin hnuaya hian ke singza chiang nge a soi saklum to ka hriat pui chia lo ka hriat ve kil kel ngai ka ti hran lova ka thian pa chuan a ngonga a zei popa adula dimna telmia lovina vit popa kalau en ringa mirap liklek a ngonga tang chuan thisen a lo chuak zuai zuai boxi a kapa a zeya a rila phur tamai amala chuan nuam ti hmel takin ala nui thu zui asa chu ka sa sompuya athi pher chok chokopa ka han sa zo chuan kel sa chu
Afanuba day lom na ay turatan thiang hlim takin kan siam ta ngala. LC nen in hmuna hun nei khat viau maila class ka kalvele manta. Ni thum chu ka ul thei don ani ni dang ang bukin LC nen chuan hlim takin hun kan hmang du na. Tlai bana chuan kan thun na thina chuan kan thu dun le a. Heti lai hian LC hi kan college a tlangwal chelo deuhin angai zong ti ka hria. Aruk tak chuan ka thi khle a. Ka din hun ka enin chan mei ka hlawani. Kei ngot ai chuan chupa chu a thlan om fe don ti ka hria. An ho sa in bike nal tak ala nei zuya. A hmel a thain a changkang hle ti ka hria. Ka king pui atan em chuan a turu deuh ani. LC ril ru chu sheve hle tua kain ngaya. Chu timaya ril ru nget lo pudu turmi ani ka ring lo. Mi nget tak ril ru so son mei ngai lo. Thom no chuak tharapiang lom chi ani ve tlat lo. Ma se ka shefu em. LC nen chuan kan thut na ngaya chuan kan thudu na. Min thalhel takin ka kut thap shrup chu a chul heu hewa. Ama ngai zong tu awanga ka ril ru boina chu soitlang vek ka du ani. LC heti mai hi kanisia min hmangai reng theyang em ka tia. Emak mai min ring lo thei lutuk. Ka hmangai masaber inia. Ka thin lung hi I hong toa ka thin lunga zia ka da ini to sin. Hmangai na in hlan to te chu hlan kirle thei ani to ngai lo atia. Ma se kei aya mi thatam taki mu treu sia. Irin omreng thei donami. Chunzom le tu.